Flynn and Mireya channel a kan lo let le ta a kan channel te min like min subscribe sak turin kan som ne me ka che o tun tuma hi chuan one night two eyes te three eyes ti thon thu kan ngai thla ho don ani man lai hian ram hla tak mai a hian nu pakhat le a fanu te pathum hi an oma a fanu pathum te jing mi mit pakhat nei le mi pathum nei ti chu angai na in an duat em a an pahnih chuan adu sak bi ka an du apiang ati sak thina a fanu dang pakhat mit pahnih nei chu angai sak lo hle thunga mi pa ngai a an bik ema wangin a unaw tele anu chuan an musitin an ngai ne ple maya an in sang bi ka an thom no hlui hlir an pichina e turpo an ei bang noi chau an pichin aril runat na tur le lung oi lo na tur hlirin thil an ti china ma se tu ai se chuan har sat na le shi om na te thlen na sat le ma se an chunga chuan angil nei em thawa mi zong zong chunga a che em boka ran nung thlengin adwatin aleinat fika tu ma en sang ngai lo ni khat chu anu le a unaw nu ten cho chhun an ei zo chuan tu ai se chuan do kana ai tur te da in thil ai tur chuan a thuwa a unaw nu te pahni one eye le three eye se te chu an lo kala nang hi chu idang lambik sia kan do kan hi kil ve lo la a tha ang an ron tia kan chung ko zinga mi po inilo kal son la min lo nei lo te ti ten an chung khum ve la two eyes khongai thlak tak mai te chu an chung kama wang chuan a ril ru an a hle a trap chungin atan chuak ta a chutia a ta lai chuan thil eng tak mai hian a ron chuna fairy chu alo lang hlul maya ama chuan alo dinga akur hak te chu ni chuan a chhun tle sep sepa akuta chuan tiang thil hlu taka tanga siam chu aking buka two eyes chuan mak ati em maya la si chuan two eyes tu tak inga tinge icha kiu kiwa ibalung chi em ve aron tia two eyes chuan kanu le ka unaw nu ten mit pahnih ka nei wangin min hua a antil ei noi bang chau min ei tira min en sang em bokani atia la si chuan nu tak imi tuite kha shuhulla thil thadeu ka shilang che atia la si chuan itiang kin ka han ente iril tram apiangin ti hian cham chin don nia magic tiang te ka soi ang hian no om tirla do kan ei tura khat lo om tiro ti in ti chuan atiang kin chu alo eng clever vera tu ai si ko ta chang chuan kang son zelin apia chuan do kan tiro te moi taka changin achunga chuan ei tu tuinai em mai ala mu ngai lo hlirin akhata tu ai si chuan awamak ve arim tuilu tuk atia la si chuan tula chuan iril tram to lawang idu tokin han in ta che ti chuan e zo huna ti hian han cham le la ka magic tiang te ka dil na lo ngai tlala he do kan hi min lak son sakro tila ti chuan alo bo mayang ti in ashila asoi zo chuan a magic tiang chu a han baya la si chu abaw le ta a tu ai si chuan a thil mu zong zong ti chu makati ema ma se rei takril tramin alo om to awangin do kan ei tur ti chu a ei zo ta fika aman tui tak kalim tak sidani ma se heng thil thleng zong zong hi ka thup fika nga yang atia a ei zo chuan la si in a shil ang chuan a cham ta a do kan chu abaw ta a tianga alo chang le ta a tlaya ina a han ho chuan a do kana ei tur an thil ei noi bang chu an lo da a ma se engma khoilo chuan a kalsan ta daya chu ta chang chuan tu ai si chu ni tin a chuak ta je a thil ei tur nei dan mang chuan puar takin a eya a in boka lom le him takin a lo let le thina ni ma se ni khat chu one eye le three eye si ti chuan an thil ei bang an da sak thin chu two eye si chuan a e ngai lo ti an tre chuak ta a thil dik lo chu a omani kan ei tur da sak po a e ngai mi alo e le in tur nei dan kong dang a sia ani nge yang thu dik kan zon chu angai ani antia atuka chuan tu ai si chu hlim takin phil lampan chuan a chuak le ta a unaw nu te pani chuan ngoi ringin atnunga anzui ruwa ma se tu ma in anzui lo ni a sia ta wangin field a thlen chuan ring takin a cham le ta a ama chuan do kana thil tui tin reng a khatlat chu alo om le ta a unaw nu te chuan a rukin an lo thlir renga mak ti takin an lo mengbel kok mai ni
Hi tiang hlir lo ei thin wang ani hi aril tra mai reng lo ni ho watila kanu shilang antia rang takin an tlan ho thuaya an thil mu zong song ti chu anu an shil taveka anu chuan tu ai si chanchin a hriat chuan a thin ur hle maya anu chuan ron ho te se a magic tiang chu kan lo lak sakange engtin nge kini ai ei tur thate a ei ngam zok atia ti chuan tu ai si lo ho hun chu an lo ngak ta ani tu ai si alo ho chuan anu chuan a kuta tiang ken chu alo lak saka a ul tlia sakta a tu ai si chuan nga tinge ti kha ni ti tak mai a han tia anu chuan keile I unaw nu te min bum wangin zirtirna ka pe che ani hi tuna chuan ril tramin I om to ang atia tu ais khongai thlaki te chu aril ru ana em maya atiang tliak chhuatami chu achara atlan chuak ta a huana chuan akala lungchet takin a trap ta a chutia acha lai chuan na si kha alo lang le ta a tu ais tu tak enge diklo oma enga tingei tra aron tia tu ais si chuan kapi imajik tiang min pek do kan moi tak chantir thekha kanu in min ti tla sak veka tuna chuan ril tramin ko omle don ta ani hi atia ti chuan la si chuan thuron thadeu ka peng che he itiang bung hilala wana phumla the en zan a en ber zana phumang che chuan itan van nei na aron thlen sakang che atia a soi zo chuan a magic tiang chu a han vai le a zanthi ma chuan la si chu a baule ta a tu ai si chuan la si thu soi ti chu zomin a soi ang chuan atita a chumi tu ka chuan huana chuan thingkung moi em mai hi alo ding reng maya ana zong ti chu silver rongin atleser sira ara tila chu rang ka chak rong ni in a chun zong ti chuan a eng tleser mai boka an in bathara tang chuan anule a unaw nu ti chuan mak ti takin anau thli renga chutiang ang taka thingkung moi chu an la mungai reng lo he thingkung han moi zia hi khoi tanga lo om ringot nge ni antia anu berpo chuan thilmak takani kepon ka shibik lo ho u ara sowalo ti ang u atia thu ai si ero chuan tu thingkung chu atiang tliak a phoma tanga lo om ani ti asia a one eye three eyes le anu te chuan thei chu lo tumin an zuang chau chawa ma se lo tuma an bana piang chuan thingkung chuan azar chu alo te sang zela engwangin nge he thingkung na pakhat lek talpo kan lo theilo an han tia an ha hle a an chau ema wang chuan an chol tari a tu ai si chuan alo thli renga thingkung chu a han ena lo kan tum ve chena nge kalau ve thei ngim o kalau thei mai thei sin a han tia a unaw nu te chuan han tum chin te keini pon kan thei lo chuan engtin nge I thei bi kang an lo tia mase thu ai sin silver na te lo tuma aban chuan thingkung chuan azar ti chu ti sang tamia alo maya a na ti chu atle eng zual sawa ti chuan tu ai si chuan adu za cha theira ti chu alo ta a azar ti chu athiak tel boka tu ai si chuan chung athil lo ti chu anu pek antuma anlom ve ngei po aring ma se anu chuan athil lo ti chu alo la du lawa ama chawin chu thingkung a theira ti chu alo thei ti an mu awangin an thik em ringot mai ni tlai khat chu thingkung bula an vai an din lai chuan pasal tha pakhathi sakor chunga chuangin aron kala anu chuan tu ai si chu lo pan nain tu ai si chu nimbuk phe na bi ru tur chuan ashila har sana min thlen ringot turin kan du bik lo che antia tu ais khongai thlaki chu manmo takin akala nimbuk pe na chuan awa biruta a pasal tha chu tlangwal mel thatak mai ni a asakor chu aron khal nai zela thingkung moi tak mai gold te silver khat chu aron mu a tu ta nge ni ang te angai to lai chuan unaw me chi pani te chu a muwa he thingkung moi tak hi tu ta nge ni ti in a han zota tu po he thingchang min pi thei piang chu
adi la piang ka ti sakang a han tia wan ai chuan he thingkung hi kan ta ani e a han tia three ai si chuan idu ang nge chuan kan ti sakang che alo ti ve boka thei to pa la ka lo an tum ngal po chuan an ho chama thingkung chuan azar ti chu sang taka ati sang zela thingra le na ti chu an lo thei ta ngang lova pasal tha chuan thil mak takani he thingkung hi in ta ni si in engma pu in lo thei lovania ka hun khoral ai chuan ka kalsan mai chewa thazo kani atia chutia akalsan nu chuan anu le a unaw nu te chu ati shil hai hle maya nu ber chuan fa te u lungai su naktu ka alo let le mai theisin a aina sa in kan beidon nia ti in han shila an kalsan nu chuan tu ai si chu abi rok na mun atang chuan alo chuaka thingkung bula chuan alo chuwa pasal tha chu angai to tawing beng maya aba han mel thatak em thingtang zar tiro te tal hi thlakin han pi theila kamanga izia thu hi ka shil nge yang atia chutia asoi lai chuan lasi o chu ashita a lasi chuan tu ai sti takte lungai lai pon ingil nei em reng thawa irilu achat em awang hian loman pek I phu hle mai ithil du tak tikha kalaushia a idu tak zidani chuan ka ti hlortin sakang che atia tu ai si chuan te reng mai thil dang zong zong aya kadu tak bula the kadu ani ka thinung zong zongin kadu ani atia lasi chuan a tha lom ka sui ang hian tiang che na pakhat kha thingkunga changin lola ikura khan da ro atia asoi ang chuan tu ai si chuan a han tia athom nu thler ti chu akorfwal na lutuk tak maya alo chang ta a silver na le rose sinin a khat vet boka lasi chuan he silver na chunga hian thula idu tak bula a shwai thling don chi ania a han ti le a asoi zo chuan silver na pakhat chu thingkunga tang chuan alo tla a tu ai si ke bula chuan lo tla in aron lian ta tial tela thlaeng hnuaya chuan ade sep sep maya tu ai si chu silver na chunga chuan a chuanga zan ban borak sang taka chuan aliam puita a thale arsi te kalpelin pasal chapa mathar chu awa thlenga na atang chuan achuka na chu silver na le ara gold runga alo changta a tu ai si chuan pasal chapmel tha khongein ka thu soi milongai thak sakte I thingkung du tak maya silver na kha karun kinga sin a hantia pasal tha chuan tunge tun ang klai to taka min kau aron tia aron chua chuan pona tu ai si bathara lauding reng mai chu aron mu a chu tiang takanula nal le du om chu a mo ngai lo wang chuan ami chu ala son theilowa tu ai si po chuan chu pasal tha chu a mu thei chu alom hle boka pasal thani na chuan kalalpa he silver na lak sak thei tu chi chu andu ang ti sak I intiam kha ila shiringim a hantia pasal tha chuan enge idu thu sam chunia alo tia tu ai si chuan anu le a unaw nu tin an ti du da dan chen chin zong chung ti chu ashila rul cham le tui hal taka a om thin dan te le alungai thin zia ti chu ashil boka ti chuan tu ai si chuan anu puini tura adu le du lo thu te azota a pasal tha chuan nupuya ka nei thei chuan Colombia wang alo ti vea ma se chumi ma in inu le unaw nu te chu shimna pek kadu ani shiman phu ani anti du da chewangin atia ma se tu ai si chuan angai level pa ngai da mai ro chung te chu hun kal to ani a sha dringa tul to love alo tia naktu klim taka kan man thei na na voin hi thatakin mangjok te ang antia atu ka chuan pasal thale tu ai si te chu ro pui takin an in nei ta a klim takin an cheng zui ta ani atop ta